May ni 22 20 ah Movie Corner Magazine aiawhin The Lazy Stand kan tu Express changtunu leh changtupa kawmna hun lawmawm tak kan nei thei hlauh mai. Bring the action. Veilam ami te hi changtunu Cindy Larinmawii Mami kha a nia chuan hei hi Sawma ngei kha Benjamin a hmachhuan a nia. Chuanin hei ka bula thu hi Ih nula en her rawh khum a nia. I'm killing silent this is the laziest talk show a mi. A star tu ngah em em chunga kan zingah te hian kawmna hun tha an pe thei hi kan lawm em em hmasa in lawm pawh kan sawi duh a ni. In channa te khan harsatna te in tawk em in chan lai te khan. Harsatna kan tawk lo khawp mai Pathian zarah. Kan chuti nei lai te khan sin in chan lai khan khawlai kha nge harsa i tih ber. I thanpui tawngtai lai kha chu harsa ka tia bit in sum ka. Mahni chu i Bena is now friends with chumi khami and 1000 people tih vel kha a lo awm a, an lo print screen hman sia chumi vel te pawh chu scandal vel te a awm deuh hlek in ka hria a ni. Nangmah nunah harsatna te i tawk phai nge hetia hi thil han lar tak thut ah hian. Harsatna chu awm lo a, mahse khawlai hian min lo nuih pawt pawt zel a mi. Aw naupang ho hian in min chheih nasa. Nangmahni ah hrim hrim khan vacancy awm lai te nen hman a. Thiam a har khawp mai. Mahni Cindy hi la awm em aw. Keimah pawh ka chiang lo. Hring in chan in chan hnu nangmahni hmunah harsatna leh hlawkpuina te neih kan ring a chutiang chu min kai zo em aw. A hlawkpuina tih ang zawng chuanin A changtute zawng zawng pawh kha kan ni vek tho ta, testimony ropui tak tak an neih phah a, khatiang a changna ah kha chuanin midangte tana malsawm nei tur chuan a tuar tuan awm tih lai kha a kha kan duh tlang hlawm zetin ka hria. Tui deuh la tawi zawngin sawi la ka sawi tum chiah nghal an sawi na kan inkawm ngaih zual phah a inkawm sa tho kan nia mahse kan innel zual a. Chuan mahni ah pawh khanin KGP te kha maw chhinga veng KGP te khanin thisen pek vel kha an neih tih kha ka lo hria a, chuan khatah khanin changtupa hi thisen a rawn pe ka hre chu mi kha. Kha sawi sawi tih deuh lek ka duh maw khawi kha tia wait a hang ka tla a.